ole hei azong za chun record sen pon lo huna du re mo huna du re chun hei wai me Zaipawl o engam te akar laka tro atok mai kha teng khan akar laka toy te kan langa group te kan han dar tur khan ni tro chuan hei hela ki kan han mu the kan zu manga a thim deuh khup ang hen hriata chun ala ni wang pon eng zan lama chana fia tur angai la tian hei wai me Zaipawl hela en zai don ni ngai kha ka cha kum to em ngai hela hin ngai deuh ten hen hei ni hlep ten kuma kan thalak na po dal thim mai don ni mihring kan tam je hi a kha hen kan khat vek mai ni hei amak em tam tak kha kan ni tuk mai ni he ta hian hei so zo din lam pang khoi nge avathen kan thelo so ta thlen khat phei ni helama tennis court lama khu ta thlen khat boka helama ras boka lama hian hei zai dona kan post luk nga chuan a zeu zeu lo khan chuan a zong zain lak sen ani lo ni pause ding ole hei central wai me Zaipawl kan ngai thadona an zai thiam mel hlom khop mai a ngal hlom to mange ni po asa a chungkar ni te ron sa asa thin hle ni tuna tak hen ni hi chumin an hle le hre ni hei anin bo sai me kan ni dona hen dynamic mic ki la ka lo Buena kan haron sakur hero min real son che dinia mi puide a thei chuan chang ni na changin to po milo sai pui turin kan som choni comment vak lo in ti hen an zai to do na do ngai tha o a chep dewa mun hi han lek vut vut hen camera te po hi fialo deu thena Say